Shi Group President Shi chu a assistant zini chuan hrai ruin a fa paia Shi la chuan thlawna tla a thih san an ti le si a an fa lo piang ta wang chuan Shi chhungkaw ina chuan awmin chhiahhlaw te enkawl na hnuaiah chuan a awm nuam sa hle mahse nikhat chu Shi kha a lo let leh thu leh a lo la dam reng thu an rawn hril hlim viau tur a lang kha a hlau thawng tatlat mai a chan pawh Shi khan a rai ti a hriat khan ti tla tura a lo hril wang chu lo niin pawisa erawh a pe thung tlan bo dai mai te chu a duh rum rum tawh mahse van neih thlak takin Shi chuan a hriatna a hlo tlat mai a zini chu tu nge ni pawh a lo hre tawh lo a lawm ru veng veng a mahse a tap der chiam thung ka ngai lutuk chesin tiin Shi chu a va kwah vela lo en vang vangin ka hmu fo hnui ang hle mai ka hriatna bowa min hre thiam rawh tu nge ni Shi chuan a lo ti a I bial nu ka nia lawm tiin a hrilh zai kha khamaw I bial nu chu tiin Lucy chu a lo lang ve ngal ani hi Shi a chan him tu a lo ni awm e lawm thu te hrilin zini chuan an fapa hmuh tir tumin Shi chu in lama chuan a hruai lut a mahse hmeichhe thil leh bungrua hlir mai chu lo awmin Shi thlalak leh thawmhnaw te pawh chu a lo dah bo tir vek tawh lo ni a tap der leh ta vela a thil hlui chu hmuh renga duh lo wang ani thu a sawi zai chutah an fapa chen a chu lo kalin nu hei hi tu nge ni tin a lo zawt a I pa ni hi tiin a chhang Shi pawh chuan kum thum chung in lama ka lo haw lo na chan chu luiah ka tla a mi bulah ka awm deuh lawm chu wang ania tiin a fapa chu a lo hril fia vata zini chuan I pa chu space a kal tiin a lo hril ani awm e an bulah a awm reng tawh dawn tih a hriat chuan chen a pawh chu a lo lawm ve hle zanah chuan tlak tlum tum nan tiin zini chuan an pahnih thlalak dawnna te chu a en pui vel a hriatna lo le thut thutah erawh in ngei takin an awm ngai lem si lova Shi chuan mak tihna riau a nei mahse rin aiin zini chuan a hnet hiam riau tawh mang tha lo tak a neih thin awangin zini chuan hriawm a ti thin hle a Shi erawh a lakah chuan a tha chho tel tel thung a mizia pawh chu a dang daih tawh Lucy erawh chuan a lo thik ve em em thung a bial nu a la nei lo emaw tiin insawi luh a lo tum rilruk ve mek lai ani awm e unau pa tiin a ko ve mai zela pollen allergy CEN a nei tih sawiin lili par an lo khawi pawh chu a dah bo tir ngal an awm pui te zinga upa deuh ber numai bulah chuan Shi leh zini te inkar chu a zawt a chutiangin ka hre thui vak lo kum hnihlaiam tak khan a fapa nen hian an lo lang thut a bial nu a lo nei reng tih ka hre ve chiah ni tiin a lo chhang a a rin hlelh phah sawt chawina ah te chuan zini chuan I duh duh ei rawh aw mi hrilh zel dawn nia I duh zawng hlir kan siam ang tia a lo hrilh te chuan I in ti nei tu mani kha in le in nei hlei nem a lo ti ve deuh mak Shi chuan khatin kawmawh bawl su ani lo chuan nangmah I ni ei tawh ang a lo ti hlo a a chhuak tau dai zuin enga nge khatiang ai awm a tiin a va zawt a ka pa khan min nei turin a in tiam tir chian ni lawm ni Lucy in a tih chuan ka zawm thei ta lo ani zini leh chen a te an lo awm tawh si a nupui ang ni lovin unau ang tak takin ka enkawl zawk ang che a lo ti ta ringawt a I duh ve reng reng im ni dawt a hrilh che pawh ani thei tho a sin I bial nu pawh ni lovang a ti leh takah chuan duh tawk rawh fapa kan nei tawh tiin Shi chuan a ben phah nge nge zini te khan an inbiak na chu lo hre vekin a pawilo kapi hmutur chuan kal tawh ang tiin a chhuah pui ta vata Shi ril ru hnet dan tur chu a zawn char char a ngai tawh hlau chung chungin uivak vai te chu a va pawm vela in lak fel a tumna vek ani kara an luh hma chiah chuan mi pakhat zau mu an tih chuan kara sut tum ni awm takin chak deuh chuan a lam pan chuan lo tlan a Shi chu nam sawnin amah chu in sut tir a tumna lamah Shi chuan leiah a lu a zuk saw a
a hriat na tikha a nei lit leh tatlat mai nang hian a rukin nau ilo nei ani maw a tih takah chuan zini chuan a beng chawra nikhaw hrelo chuan a awm zui leh ngal zaumu pawh khan a lo sut a bik em lova hria chu damdawi in an hruai a a hlauh thawn em awangin zini chuan harchhuak tawh lo tura siam mai a tum hman mahse piber tikha lo lutin a tap der leh ta zai a piber chuan a tupa hmuh chuan a hlim hle a doctor la chuan harsatna engmah nei lo thu a lo hrilh bawk a lo har hnu chuan zini hnenah chuan a chan him awang khan lawm thu te a lo hrilh leh ta dai a a hriatna kha lo bo leh daih tawh a pi tak ngel pawh chu a hre tawh lo lung che tak chuan an tap tlang a piber chuan a rang thei ang bera zini nina in neihna buatsai turin a tupa chu a lo nawr nghal a pa hi scientist ro pui tak ania a nula painter lar tak ani bawk nen an ni chhungkua nen hian kanin hmeh dawn hle ania a lo ti hmia mahse zini chuan accident hlim hriatna hlo ini si a inneih rumrum chu a tha lovang nangmah thah tumtu te pawh an lo awm thei a kan himna turin zawn chhuah hmasak khawt a ngai ani a lo ti zai hria pawh chuan chu tha a lo ti ve hlo mai zini chu a hlim hle hri an a hriatna a nei let leh hma ngei a tlanbo chu a tum ta ni amah sut tumtu zaumu kha hria u naupa a lo ni renga piber chuan in hmel hriat tir zungzungin rampawh atanga a lo hawl hlim hlawlh a lo ni zini erawh chuan a hlau ru hle a a chan pawh tuh hmain chu pa chu chemti a lo vih tawh wang ani zaumu leh zini te in biak laiin Lucy chuan a lo ngai thla renga min la hria em chia tiin zaumu chuan a lo bia a min hai aniang zini lawm ka ni a lo ti ve thung kan le in hre chiang zelang chu min thai tum kha tiin chemti te chu a lo pe vela zini chu a hlau thawng tel tel mai tlanbo daih mai chu a tum ta peibula chuan a tle reuh te chu zawrhsak mai tur chuan a ngen mahse Lucy leh hria tikha an lo lut hman si a a tle reuh hral a tumna chan chu coat suit thar leh sak a duh wang ani thu a sawi ta ringawt pawisa te chu an nga lawm chu tiang a em ni Lucy chuan a lo ti zawa mahse ka pawisa ngeia leisak ka duh a lawm a lo ti ve leh tlat min lo hmangaih hle ni hi mahse hei chui ta tur a lawm ka lawm tho tho e hria chuan a lo ti ta hlava a che fu chho leh ta reuh mai Lucy erawh chuan a rukin zini chu a lo thui chian tir ve mek a a hming tak chu dia niin Canada atanga seilian a pa professor leh a nu painter Canada a in beng bel tih zawng chu an hriat theih chhun ani thung ringlhel tu a nei tlat mai tih a hriat chuan zini pawh chu a awm a nuam thei lova a nihna lem te chu a hma atangin a lo siam lawk tir diam tawh zawk a a van neih pha leh ta hlohh zawk ani an tawng ngai thlak ruk lai chuan hria chu a lo kal tlat mai a an thawm hria in Lucy te pawh chuan lo chhuak ngal enge heta in tih khumu fail kha tiin hria chuan a lo dil a an lo pe hre viau na in a en sak lui ta tho chu ve leh zini chuan ehe min lo chhui ru reng ani maw min varing awm lo ve a tiin hria chu a chhuah chhal ta zai a chu tiang ani lo hriatna ka hlo si a min ngei tuah wangin an lo chui chiang ve tawp ani dawn hi hre thiam rawh a lo ti zungzung Lucy in soifia lo tum ve pawh in kanunah hi chuan lo buai tawh su u tiin a lo hau zeka zini ti lungawi nan chuan a hmuah vel baka a kwah betlata ka ring che lawm tiin a hrilh nawn leh rin tlak erawh chu ani ho law suma dawh wang chawa a fa pai kha ani ve tlat mumang mak tak mai a nei fo awang chuan hria chuan hriawm a tiin mipa sual tak ani in a in hria a mahse zini chuan mi fel takin i a lawm ka kalsan lawang che tiin a lo hniam ve zel thung a ruk erawh chuan hlohh thawnna a neina sa tel tel a tlanbo dan tur ringawt chu a ngaih tuah tawh zaumu lah khan zini chu a lo la duh reng ani tih Lucy in a hriat chhuah takah chuan ka pui ang che kan tum a thu hmun ani
Ani na dik tak min hrit la saw in atang sawn ka the chhuak nga lang tiin thawdun puiah chuan a sawm ta zaya mahse zau mu chuan nangman chui chhuak ve mai rawh tiin a business card chu alo pe zan khat chu numai muthluk hlan chuan zini te chu chhuaru kan tum le a mahse hria le Lucy tikha lo haw in anin tok thut bazara thil leitura chuan tum thu te chuan sawi zaya mahse dar sawmarik tawh miao awang chuan chhuah an phal sak lo thung hria chuan ina tluk tluk hi ining ani chuan I du le hna I thawk ve dawn nia ka hre thiam vek chia lawm alo ti hlova atuk atang chuan company a hnathawk tan tur chuan an rilru chuan siam fel ta a mahse zing alo nih meuh chuan zini chuan hria chuan office ava thlen huna a hriatna a neih let leh chu a hlau ta hle a ka nuam zan lova nangmah in va kal phut mai rawh a ti leh ta zai mai Lucy chhuak tur nen khan in su palin a card ken lai chu a thlava a u naupa ina a pek zau mu a business card ang chia chia kha lo ni hei hi engtin ngei nei thei zini na ti chuan I hlau thawngem ni ini na dik tak hi ka hre chhuak thuai ang a lo ti mak thu rawn chhete ka pe ang che zau mu hi mi hlawm tak ani nai vak su zini chuan a lo ti le mai a alo ni tak chua tiin Lucy chuan zau mu chu ava hmunun le ngat tho zini ni na dik tak hriat a tumna lama chuan an ni chuan lo hrai ruin an lo phur chhuak ta dai mai a zini chuan a hlau thawm pui em awang khan lo zuin chan hman chu atum ve na sa tun hma khan zau mu chuan zini chu a lo soi sa hrep thin a lo ni chulai hmun an omna atanga tlan chhuak ru thei hlo zawk chuan lo ni a kar dang chu ho in Lucy te kar chuan zui nga la a hnu deuh chuan din chu an lo ding ve ngei mai a mahse chuti mai chuan a lo chhuah tir du ho lo in rem siamila tiin general manager post ai sang chu a lo soi hmu zewa ti chuan a chhuah du ta chau zawk ani enga tinge hetiang hmeichhe sathlia mai mai hi lo zui dua ati chuan hmeichhe sathlia mai ani hleinem ka pasal u nau nu ania chu wang chuan ka ta na poimo ni ke chu do soi mang mai kania ka thil soi po kha la thu tak du su a lo ti le zai Myanmar atanga aral tlan lek an lo ni ti Lucy po chuan a hre chhuak ve ta nge nge a mahse ama chan him tu ani miao awangin a thuruk chu puan chhuah tum to lem lo in puang la angai dam the mai the che sin ati ta zoka mahse zini chuan do soi mang ke ang hi hria hian mit ngai dam lul lawang ti in chhuah san chu ati thuta a anu in poisa a pek te chu Lucy chuan a pai ve thlap nge nge mahse hria te an lo haw le hman tlat mai khonge kalituma a lo ti ta si Canada a chung te a tlo lo dawna ti in do chu an soi ta topa ani chuan kalo zin ve ang hria chuan a lo ti ro si a chi lo u naupa idam kor zin ve ri chu Lucy chuan a lo ti vat a poilo a pasal kania kapi le pu te po kala hmu chuang lova ama chawa kaltir chu amoi lo hrim hrim ani hria chuan a lo ti le tlata chuan lam hrang hrang siam mahse hria chuan ama kaltir chu a rem ti tlat lo idam kor si a I chaw lu tukang kanu le pa te zawk chu lo zin turin kalo hril mai dawn nia zini chuan ati ta ringota anun ron thin zia te ngai to in hin puan mai chu angam thlawt lo hria po chuan ngai that lo na riau nei in min kalsan a duem ni duh dang a nei te hian ni lo mu ti in Lucy chu a zawt hiala mahse ani chuan chutiang ani lo I pian cham lo thleng tur pualin surprise ya tum zo ka lawm ti in a lo soi mam sak zaya hria po chu lo hlim ve le ta sutin a pian cham thil pe ka ta na a du ber chu anu pui zini ne na an pahnia an thalak anu ina a zia sak chu ani tlat mai ani telin hria la chuan zini chu a hmu hmel tha in a du tel tel boka a hmasa ber atan zini chuan anu le pa lem tur chu a ngai tua ngal thuai a ngai to le lama film khur taka a awm angai reng tho bawk si
a phone password hri an a hriat lo te chu rem changa la in chen mai a duh thu te sawi ta vela ti tau derin a chhuak zai Pei leh Lucy te khan anu lem tur chu an lo zawn hmuh sak diam tawh a thil kalpui zel dan tur soipui turin restaurant pakhatah chuan an vai hmu khawm thap a pa tur erawh chuan la hmu si lova a dam lo emaw a thi tawh tia sawi mai chu an duh deva mahse hria chu a fin em awangin an bum thei an ring chiah bawk si lo chutah hria khan zini kha a ngaihtuah em awangin a lo la zui leh ngala an piah lawkah chuan a lo ding run mai coffee kan in mai mai a lo in vela tiin Lucy chuan a lo be vata ka u nau nu angin ka en che a imo nu I lo thural pui dai amu hri an a tih takah chuan nu ka pa chuan mi langai dam thei chuang lo amu tiin zin hi chu a lo tap der ngal I pa lu lul zia te chu I hriat vek kha midang hnam hming chawi mai mai tura fashion a phal lo kha mahse hria nina kan fa nia ka hrin nei ngai a lum a hmanga I lo che ka ti kha tuna a lo let nuwa pawh hian nei tumna che pawh a nei mel lo hi chutia an nu fa in belai chu a in ring takah chuan zinin a chhung te hmu a rem ti lo na chan chu hre thiamin ka neiang hria chuan a vati ta nge nge a ka ti pal ka lo tin a thin che ni puin tuna tang chuan I kianga ka awm zel tuang zungbun pawh nal deuh ka le sak dawn che nia kalawme pa a I ti tak tak ang mu zini chu a tap der tau mai local la kapi bula in nei kan soi dun don nia hri an a tih takah chuan an ruah hmanna chu a kal tluang hle ti a lang chiang ta rin ang nge in pi beri chuan in nei vat vat se a lo duh pui em em a Lucy zawk chuan a hriat na lo kir fel hun chu ngak se a lo duh ve thung mahse chen chen a pawh a lian tawh a zini la in a ngak rei tawh bawk a na tuk tuk le company kum som thum tlin lomna kan nei huna in nei ang che u tiin pi ber chuan thu tawp a lo siam zui ta ani kalawm puya che kan mo nu ini dawn ta e ka u hian ini na thin bara lam kwal thin kha hreta sela a nei du tho chei ringim zau mo chuan a lo ti vela ani chuan ka da tha sak mak the che sin tiin min lo ti buai to su ani lo chuan shem hun thleng rak po in ka zui she me alawang che zini chuan a lo ti let ve ngam tatlat mai I hmel thatna hi I chuang ve hlar ani ti ro thi si lova hriawm taka damdan kala en ti rang che I fapa birthday lo thleng tura hian enge thleng dawn kan lo inang chu min ngen na sat biao chuan ka u aya ken kol pui the reng che ania tiin zau mu chuan fo lui chu lo tum ta ringot mai hri chuan lo zongin a lo khola a rik na room a chuan lu atum lai takin Lucy khan a ke a lo tin a der top phone ri wang khan zi po chu hlau thawm hman hle hri chuan damdawi ina a hruaya zini pawh chu a in thiar fil hlim zui ve ta ni chutah jamu an a pek damdawi chu hria in tura chuan a pawh saka chutiang chu ti hre hle mahse jamu chu minun rawng tak ani tih hre chiang tu ani a anun hlui zawng zawng te nen a hnial ngam lo ani ber chu mai baka ni khaw hre lova a siam chuan chumi hlan chuan ama pawh chu a tlan bo thei dawn ani mahse hria lo haw chuan dam chhunga awm dun ka duh ani min nei rawh tiin a hmaah chuan a lo thing thi tarup mai a a chi lo tunah I hriat na I hlo mek si a min hriat chhuah hunah nun hlui tha lo tak te pawh ka lo nei the sin zinin a ti pawh in ka ring che lawm eng pawh tila kan fapa nena tha taka enkol cheu ka duh ani a ti le tak zela chuan a kut chu lo pe in zungbun an in bun tir baka an in fawp zeuh in tur pawh chu a vaw the mai I pawm tan a tha lawang a lum pep ka vala zawk a nge tiin in a phal le ta lova engkim ruah hmanna a kal tluang veke tun hi tlanbo nan chuan hun tha ber ani tiin Lucy te chuan an lo hrila tlanbo ka duh le lo a lo ti dai I hlau lo em ni tun thla I hian a hriat na zawng zawng a nei kim tawrin thu doctor in a sawi kha pe chuan a lo ti vata duh le hre chhuakin min that se ani mai a lum a kianga awm turin ka lo tiam tawh a suit thei ka ni tawh lo
tiin a zung bun chu alo hmu ka unau pa hi I du ti na em ni Lucy in a ti chuan ka hring nunai hian min ring tu ka hmu ve awm chun ani a tun tum chauh chu rin tlak leh rin awm taka awm ve ka du ani a top na tur chu eng pawh ni se hei hi ka du thlan na chu ani tiin hlim takin alo chang le aman a du le dawn lo chia sin pein alo ti pawh chuan a poilo ka tuar taw mai ang kha poisa hi lala I du na hmuna chuan bakal ro hlim takin I hun I va hmang dawn nia tiin bank card chu pe chuan alo peta a ani chuan damdawi alo pe ve thung chen a pawh piber ina chuan a riak fo thina mahse anu te bula tluka thlak lel chaw nei chuang lo zini chuan boxing te chu a zir vela mani in ven nan pawh tha in a hria hria chuan lo zir tir ve in ama chuan a han hnek le thina a zei vak lo chu a tlu tep nge zir to lo mai ro keman ka veng him zel mai ang che a ti ta top zau mu hi miswal le poisak nei lo tak ani ti le hri ngei pawh tina mai dur mi ani ti a hriat awang chuan phim khur tur a hrilte chu a duh veu thina mahse finfiana a nei lo awang chuan tumlo deuhin thil a kal sual palang ti chu a hlau si a unau pa ina a nei duh chu zini ani meaw awangin Lucy pawh chuan rilrudam takin anin nei na chu pawngpui ve ta a changmaw ni na pawh a hriat chin tam tak a nei ve tawh bawk thla fal pawh chu him lovin a hria a mahse zini chu a in tihuai lui ve tlat thung zaumu chuan chemte nen chuan zini chu alo tih thai ta a alo hlau lo na sa zina chu nei lo mai tur te chuan thlem vel mahse a rilru thla ka tum lo ila hreviak awang ti in avau zui hram apa tur ber pawh chu alo lang thei le ta si lova an betlang thei bawk si lo in nei program tan a hun tawh nen company kumsom thum tlin lomna alo ni bawk si a hria bo hnu a company lo enkol tu jangmaw tan chuan company chu a ukuta handa le pawh chu tlawm thlak a ti in a wi hle bawk anu lem chuan zini chu alo kai lut ta a hlim hle te hmela chuan a lang hri pawh chuan lo kai chhawng vatin khawngei pa hi awm tin alo zawt ngal ala lungawi thei lo ani ti in anu lem chuan alo chhang zaya mi te chuan pa ber tel lova in nei na chu a ho awm hle mai an lo ti ruk sap sap lai chuan hri chuan poiti lovin a zung bun te chu in bun tir an tuma jawa chu alo lang le tanol mai zinin apa ta na roi atum kha alo la hruai lu zui ipa chu scientist iti ve si a rampo na hna thok iti ni lom ni pi beri chuan alo ti ngal min ngai dam ro u apa lema hian chang turin min ruai ani chu pa chuan alo ti ta chuta anu lem pawh chuan keipo min ngai dam ro u lem ka chang vek ani ti in a hlau thawng chu alo in puang zui ve ngal bui chia lei lovin a in puang an ti ang mai kha alo ni zo ta enga tinge dot min hril heng thil te hi adik tak takem kalo ring ve em che a hria chuan alo ti ta chia mai ni e adik vek ani ma se ka du thu sam ti lo thlin nan hetianga ka che thi angai sin mi hausa tak chung kwa a mo ni hi ka cha ka ni zini chuan alo ti ta nge ani chuan ke ni lovin ka ni na ro sum le ming thana te hi mo ilo mangai zo ka hri an ati chuan ka ti pal tuna tang chuan I hma ai hian kalawin lan le to ngai lowang zini chu chhuwa ngala tuma jangmu chuan lo dangin ala zo lo ka u he nu zan tin ibula zal thin hi engmi nge ni che sha du chuan heng thala kho hi en mai ro sum du wanga engma ti she nei lo meichia ni hi ti in thalak te chu alo the dar vela hri thian rem lu tuk chu in sum zo lovin a silai chu met puak thuta jangmo mita tak mai chuan a ka fu chat boruak chu a thalo zwal ta hle lau su ka hruai chua kang che ti in zini chu alo kai ta dai maya I molem ni khatiang meichia kha ila nei du don thowamo a pe chuan alo ti lo lawa chang lovin a chwa pui lui zel ina chuan pum ho in chwale mai chuatuma zini chuan lo kwa bet fatin min kal san su mi fel tak chu kani ngai lo po ni mai thei nang po do tin ka bum che in puan po ka du thina sin chan che ka hlau bok si a
engmah chuan tur ka nei lo heti ve mai hi ka ni a tih chuan min bum tawh chu nang ang hian hmangaih pawh i phu lo a sin eng pawh thleng se i daw sawi wanga i ngai dawn nia tiin hriat chuan a kal san ngaih dam ani dawn lo nia inhria in Jenny chu a rilruan na hle a mahse mak tak mai in tuilum lian hria kha a lo let hle a ke a bilna te chu lo hre rengin pheikhawk sang bun tawh chu i kalpui thiam tak tak lo ani kha company lama kal ka ngai si a lo in buai pui mai ro aw tiin tha takin a lo hrilh thlap Jenny thlalak te kha amal te te in hal ral sak vek a tuma eng anga nunhlui bul hlo nei pawh ni sela dawthial hrilin lem changmah se a haw thei tlat lo mai chu mak pawh a in ti a mi in a that lo na an sawi te chuan a lo na daih zawk zel a awm dan chu a in hre thiam lo Jenny chu a lo hmangaih hman hle tawh ani chu a ring ta Lucy pawh in Jenny chu a lo hnem ve seuh seuh a a u chuan a ngaih dam ngei a rin thu te hrilh mahse Jenny chuan a lo ring lo hle ka thiam lo ani a ka diam lo tiin vai sen taka a chan tur chu hma chhawn tawp mai chu a duh ta zawk a a hming tak chu gi yawi ani a u naupa in Burma City a hral bar vela lam kual tura an chhawr zui tak ani tih hriat an a hriat takah chuan a lai nat ta hle a duh wang reng pawh ni lovin hral ani awangin nunphung ṭha lo tak tih luina awangin a lo nei chho ta ani hmel si a a chet dan pawh chu dem awm lo na riau awmin a hre tlat chutah Jenny chuan an nupa thlalak te chu a lo thon tir bawk Lucy chu lo kalin Jenny in a hnu chhia lehkha chu a lo pe a tir atanga a thil tih tum chu Jaumu a tih duh dahna atanga tal chhuah a du awanga hrai ruia mutpui tamai ani dan te a bum dan zawng zawng te chu a lo inziak a inchir thu sawin ngaih dam a lo dil leh an nupa thlalak phenah chuan tranpuitu amamaw zia lanna thlalak a lo dah tel bawk tichuan Jenny chu a u thlanah chuan vakalin pangpar te a va dah a Jaumu leh a ṭhihruai te kha an phuar betin a u chuan khawl tira Myanmar a awm tiin an ko tira a mit hmuh lai ngeiin an tha sak ta hmiah mai a lo ni a u hian a hral pawh a lo ni lova Jaumu te kha ringin an hnena hnathawk turin a tir zawk a lo ni chu thil thleng awang chuan Jenny pawh chu inthiam lo leh hlau thawng reng rengin a hawn chu a hmang ta a hriat khan a sul hnu te chu a lo chhui chho ve zel thil hre chiang lova a lo ngai dam duh nghal mai lo te kha a inchhir ta hle a hma ang bawk khan Jenny chu barah chuan lam tur chuan a va kal nawn leh a tun hmaah Jaumu an mi te tihlim tura a lo thlan chat lai kha a ngaih tuah chhuak i va huai sen ve engtin nge heta te lo kal leh ngam zawk tiin Jaumu chuan a lo lam pui a tunah chuan i nun ti chhevek turin ka lo let hle anih hi ka hlau hlei nem che Jenny kha chu a the daih tawh tiin chem te a awm chu vih tawp mai chu a tum ani a mahse a chet hma in Jaumu chuan a lo chet khala silai a lo phorh khal hman tlat mai peipek damdawi hmang khan a vawn per khum vaka rang deuhin Jaumu a tluk lan chuan a pistol chu a lak sak a ke ah chuan a kah sak na ti em em hian Jaumu chu a rak vak vaka ngaih dam dilin chhuar hram tur te chuan a lo ngen chutah hriat te lo thleng pheiin hetiang thil ṭha lo hi chu ti ve su ka kutah dah mai ro tiin a lo beng dai a pistol te chu chuh sakin a secretary chu a pe Jenny chu kaiin chhuah pui dai a tum mahse Jaumu khan secretary kut a pistol chu a rawn chhu thutin a lo kap ta Jenny chuan lo din hliah vatin an inkar zauchia a lo tla zep bawk ani chuan pen drive a lo pe mahna a tlan chhiat lai pawh a ruka lo pui tu tho kha ani Jaumu nau chiah ni nge nge chu pen drive ah chuan Jaumu te sual na kawng hrang hrang chu a awm vek bawk ani kawt zawlah chuan pa pakhat leh a ho te hian lo lang thut hri leh Jaumu te ho pa lo ni sumnawn a dik lo tak kalpuiin mihring hmanga in la ho sa an lo ni reng tih hriat khan hmanah khan a lo hre chhuak a do dal zui ngal mi hrang hrang te chu man khawmin a then an hral bakah thenkhat te chu thatin an taksa peng pawimawh te chu an lak sak ta
man to takin an hral chhawng leh thin alo ni chutia a fapa in an sum dawna hre chhuaka a pawngpui talo te a hriat takah chuan a pa chuan a vuak thluk tir topa zau mu te chu luiah chuan a paih tir ngal thlawhna chi suala thi anga lan tir tur te chuan a hrilh bawk a mahse luiah kham thita lovin Lucy te khan an lo enkawl dam ta si thuawi lo chu ka fapa ni tlak ani lo kan lamai tang dawn ani chuan khanu kha min pero alo ti le ta mia mai a teuh lo mai ani hi ka ti na tir lawang cheu shi an alo ti ve li a mol su ka du tak tak lo che hi pa thu hi oi mai ro nang ni ang mi pa hi chu ka ring lo cheu min kal tir la himdam taka om ka du ni ka ti boi chhun zom lawang cheu ti in Shripa silai chu zini chuan va chu sak thut chua tuma ma se an lo chi rang hle an lo vuak pha shepa vanei thak takin police lam an lo lang ngal Lucy le pe te khan an lo va ko chu ni in apa te chu an man zui ta ani zini chuan khatianga lem changa chet kha atum wangin dot tu lo ang khan alo in soi alo ni Shri khan a hriat na kha lo nei let le na alo rei to a tudik hriat adu awangin alo ziak mai zawk ani tun hma a alo hnar tla thin a chan pawh kha adu lo wang ni lovin zini thil tum kha a hriat chian em awang le adu tak tak lo te a hriat awang zawk kha alo ni a tuna chuan zini po in a hmangai ve tak tak to ni in a hria a an fapa chen chen a nen chuan hmangai taka enkawl a thlang ta ani ole khati sung kha tun tum drama chu alo ni le ta a drama thara kanin hmule theuh dawn nia